Tun tumah hian pianthla leh mizia chungchang kan ngaithla ve leh thung dawn a, i pianthla leh i mizia a inmi lem tih lo chik ve chhin teh reng le. January thla a piangte hi mi tumruh, mi tanpui an peih a, mi zirtir nuam ti mi leh anmahni ngei pawh mi inzir mi tak an ni thin. Naupang bula awm nuam an ti hle a, mi chak lohna leh tlin lohna lai an man chak a, mi taima tak leh theih ang tawka thil siam chhuah nuam ti tak an ni tlangpui thin. Rilruna hma tak, ngaihtuahna fim tak nei niin midangte tihhlim dan an thiam hle a, hmangaihna an ti lang mai mai ngai lova, an tih lan lakah erawh an thik thu a che thei hle a ni. February thla a piangte ve thung chu mi hawihhawm, nun dan hria, mi ngainat hlawh leh huaisen an hmaa tih tur awm chu harsatna karah pawh hmachhawn duh leh mi kaihhruai thiam tak an ni tlangpui. Mi induh tawk ve tak leh chapo ru tak an ni duh a, faklawm uchuak tak an ni duh viau bawk. An thin a rama mi ngaihsak nih an lawm hle. Rimawi, at leh mi venhim an tui em em bawk a, hmangaihna an la na duh phian thin a ni. March thla a piangte ve thung hi mi zaidam, mi zakzum leh thuruk zep thei tak an ni a, an hmel a tha em em lo nain an zuna uai a na duh phian. Mi nel an hlawh vak lova mi khawngaihna an ngah viau thung. Midangte an ngai pawimawh a, an thin a chhe vak lo. Rin ngam tak an ni a, thil suangtuah veng veng an ching a, hmangaihna lamah an vanduai duh hle a, an ze tha lo tak chu phuba lak an ching duh viau a ni. April thla a piangte ve thung hi an thluak a chak a, kawm an nuam bawk a, mi harsatna solve sak an thiam em em a, an huaisen viau bawk. Hmangaihna an ngahin mi dan an thiam hle a, an hawihhawm viau bawk. An tawn apiang ti nghal leh sawi nghal mai thin an ni duh a, a hnuah an inchhir leh tlangpui. Hmangaihna la na tak, rorel nuam ti, hnem ngai reng an ni duh viau a, phuba lak an ching viau bawk, chutih rualin an thik thu a chhe tlangpui a ni. May thla apiangte hi an thin a ramin ngaihtuahna hriat tak an nei a, hmangaihna an la nain midang hip theihna riau an nei a, ngaihtuahna ril tak an nei bawk a, mi hneh theihna riau an nei bawk. Tihphur hranpa vak an ngai lo va, hnem awl tak, tihtur fel taka timi leh thil hriat lawk theihna riau an nei a, mi hnial an hratin hnial an harsa viau a, thu leh hla lamah an tui hle a, an kul duh phian lawi a ni. June thla apiangte hi thil tih dan tur idea tha tak nei niin an thluak an hmang nasa viau a, chutih rualin zakzum tak an ni duh viau. A hun taka thil tih loh an ching a, thil reng reng a tha ber neih leh tih vek duh chi an ni a, an thin a chhe duh viau bawk. Fiamthu an duhin nuih an peih viau a, anmahni ngei pawh nuihzatthlak taka chet an ching duh hle. Mi hnial an hratin an thiam hle a, mi tawng duh an nih avangin mi ngainat leh hriat reng an hlawh a, mi inthup thiam lo tak an niin an thinlung pawh tihnat sak a awl em em a, hmangaihna lampang an hrethiam duh tlangpui. July thla apiangte hi mi zahawm tak, mi harsatna leh lungngaihna hnem thiam tak an ni duh viau a. Mi duhdan leh ngaihdan an ngai pawimawh a, kawm an nuam a, mi biak an thiam hle bawk. An rilru tihnat a awl hle thung a, a tla chawpa khawsak an ching duh viau mai. Phuba an la ngai meuh lova, mi ngaihdam theihna an ngah viau laiin an ler duh tlangpui a, chutih rualin an zei duh viau bawk. August thla apiangte ve thung hi midangte tana thil tih nuam ti chi, thil phal tak leh mi hnem dan hre tak an ni thin a. Chutih rualin an thin a chhe tlangpui a, an thinrimna an ti lang awlsam hle. Thik thuchhia leh mi hriatthiamna ngah tak an ni lawi a, rimawi, art, a tui tak an ni duh viau a, damlo leh retheite khawngaihna ngah tak an ni a, an mizia an thup thiam em em a, hmangaihna an la na duh ang reng viau bawk. September thla apiangte ve thung hi mi ngawi chawi, zahawm, rin ngam leh mawhphurhna pek ngam an ni duh viau a, an rinawm hle thin. An hriatna a thain a zau duh viau a, thuruk hrilh ngam an ni tlangpui. Intihhlim leh hun awla zin chhuah nuam ti mi an ni a, kawppui atan pawh an awhawm duh viau. Hmangaihna hi an ngai hluin chutih rual chuan hmangaihna an la na thei viau thung. October thla apiangte hi khawngaihna ngah thiante dah pawimawh thiam leh thian siam thiam tak an ni a, an rilru a na hma hle thung. Chutih rualin thlem an harsa lo viau a, an thin a ram hle bawk. Mahni hmasial tak an ni duh a, thuthlukna siam an thiam a, zinkhawthawn nuam an tiin at leh thu leh hla lamah an tui duh viau bawk. Thu an sawi pawhin mi rilru hneh taka sawi an thiam a, hmangaihna lamah an sang hle a, an hmel pawh a chhe lo tlangpuiin mi care an thiam duh hle a ni. November thla a piangte hi mi lainatna ngah tak an ni duh a, mi an hmangaih thei viau bawk. Thil sawi phawng phawng erawh an ching hle a, thil an zep theih rualin mi thuruk hriat chak a vir chung an ching hle. A hriat dan kawng lah an hre thei em em a, an luh lulin an tih tawh lamah chuan an kal ngut zel a, thlem let leh mai mai an harsa duh viau va, an thin a chhia a, mahse an ti lang vak ngai lo va, an thik thu a chhe thei hle bawk. December thla apiangte hi a huhova nun nuam an ti a, fak an lawm a, ngaihsak nih nuam an tiin hmangaih theih tura awm nuam an ti viau bawk. Chutih rualin an rin ngam a, an zahawm duh viau bawk. An nih lohna angin an lang mai mai ngai lova, fiamthu an duh ang bawkin fiam an dawl a, thil ngaihtuah chhuah theih leh kalphung thar duan chhuah an thiam thin hle a ni.